Ngaithlatute inzawvaiin chibai leh vek ule, vawiin hun hman nuam leh vek ule. January nili hriatna tlang lawn a tawk lo. Chung mite hnenah chuan hnam tin tana a thuruk ropui leh hlu tak chu Pathianin hriattir a duh reng a ni. Chu thuruk chu Krista nangmahnia awm ropuina beisei chhan chu a ni. Kolosa pumkhat chang 27 Pathian thuah hian kan hriatthiam phak mai loh thuruk ril tam tak a awm a, kan zinga tam tak te phei hi chuan Krista chungchang hriatna tlem te kan neih pawhin kan duh tawk mai a, hriat belh zel tumin kan bei zui ta lo mai thin. Rilrua chunglam thil ruahmanna hriatthiamna kan neih tan ve chauh a, Pathian nungchang hriatna tlem te chauh kan nei ve tiin duhtawk ngah ta ni awm takin Pathian thua kan tana hriat tur eng dawng ta vek angin kan inngai deuh mai thin a ni. Mahse, Pathian thutak hi chin nei lo a ni. Thahnem ngai taka beihna nen thutak luh chila thuk zawka lung hluawm te lai chhuak turin kan bei zui zel zawk tur a ni. Isuan a zirtirte hnenah, Pathian lehkha thuah zawng rawh u a tih khan a ti tak tak a, zawng tih awmzia chu chang hrang hrang te, thlarau lam thil te leh thlarau lam thil te chu khaikhin tawn tur a ni. Hriatna tlanglawn leh hmun lawi maiah kan lungawi mai tur a ni lo. A mite tan Lalpan tihsak a inhuam thui zia hi a chan ve chauh pawh kan hre lo. A mi thianghlimte hnena Pathianin huan chhuah a duh thuruk rilte hriat tir tura dilna chu rinna leh inchhirna nen ama hnenah a chho tur a ni. Tlanna remruat huan chhuah tawh ropui zia hi vantirhkoh pen pawhin a tarlang seng lo. Bible-in Kristan kan sualte phura kan lungngaihna te a tawrh dan min hrilh a, Calvary Cross chunga zahngaihna leh thutak an intawh dan te, felna leh remna an inpawh tawn dan te, Krista felna mihring tluta te tana chantir an nih dan te chu tarlan a ni. Chutah chuan tawp nei lo finna te, tawp nei lo rel dikna te, tawp nei lo zahngaihna leh tawp nei lo hmangaihna te chu tarlan a ni bawk a, hmangaihna leh finna dung leh vang, san zia leh thuk zia hriatna zawng zawng khumtu chu chhandamna ruahmanah chuan tarlan a ni ta a ni. Thinlunga thutak ngainatna neia mahni nun leh nungchanga a thil tih theihna thawh tir duh ngawih ngawihtu chuan a chang ngei ngei dawn a ni. Chhandamtu chuan heti hian a sawi, Felna ngaina rilṭam leh tuihal te chu an eng a thawl e, an la tlei dawn si a, Mathai bunga chang ruk tiin kan thuchiar te Lalpan kan zata mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.